Lalpan min ngaidam sela, mipui heti zat kan Kristianna, Mizo Kristianna humhalhna atana rawn kal chhuak kan hmuh hian kan la che lai let der lo ve tih hi kan sawi ngam sakin ka hria a lawmawm. Khawvelah hian sakhaw hrang hrang, hnam hrang hrang kan awm a. India ram chu chung hrang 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 chuan sakhaw tih bik nei lo intluk tlanna niin Constitution ah pawh kan preamble ah te secular tih a lo ni a. Chumi hnuaiah chuan Kristian ten ni pawimawh tam tak kan nei a, Mosolman ten an nei a, Hindu ten an nei a. Sikh leh Jain ten an nei. Chungah chuan keini Mizo Kristian te hi he India ramah North East ah map te reuh te square kilometer sing awt chauh luain India ramah hian chanchin tha hrilh tumin kan hman hlel ve em em mai a. Ramjan, Muslim ten Ramjan an tih laia Hindu ten Puja an tih laia Silver khat pawh lem lo a ni tlak hma zawng Pathian tan a inserh theih lai leh Misiri leh helper atana kan hman thin kan Hindu ho ten an puja dawn chuan cheng sang khat hlawh pawh kan ko ei thei lo lai hian keini kan Kristian na chuan vawinia chawlhnia vote chhiar pawh kan lo phal rai ta a va pawi em. Changkanna hian kan sakhuana hi a ei ral a nih chuan keini hian Pathian kan changkan san dawn a ni a. Mahni siamtu changkan sana a ni pawimawh kan theihnghilh ni leh kan ngaih pawimawh loh ni chu thusawm pek kan bawhchhiat ni a ni ang. Thusawm pek kha ziakin a ngai ngai nel a awm reng. Kan changkan avang leh khawvel dai zau kan inti avanga Nuclear leh atom khawvelah kan khawsa kan tih avang hian thusawm pek hi a la ral chuang lo. Pathian nia i inkhawm lo va, a then phei chu RV kawngah pawn lo tlan thla liam mai thei. Nimahsela Pathian ni ni tih hria a, insumna chhe te tal pawh a la awm a nih chuan, Chhe lai leh der kan la ni lo tihna a ni. Nimahsela chu ni pawimawh, ni serh tur tih thusawm pek a la chuang reng si. Kan phal rai tawh chin a, kan en liam tawh chinah chuan ring lo mi kan tih Hindu leh Musalman chanchin tha hrilh ngai kan tih ho te nen hian enge kan danglam chuanna? Anni chuan ni pawimawh a zing ni chhuah hmain an la bung bu thei. Anni chuan ni riat ni sawm tel chawhngeiin an Pathian tan an la inserh hrang thei. Nang, ni khat pawh chhuan khat pawh van Pathian tana chawhngei thei si lo khan engvangin nge a ni pawimawh hi i lo serh lo ve hreh teh ngawt ang ni? Kan zah thei lohna va sang em? Korean ho ngaisang awm tawk vel lek kan lo ni. Mahni thil neih ngaisang si lo a, thenawm te thil neih awta phe phe awm tawk kan lo nih hi. Haw u in ngaihtuah chiang tlang leh teh u. Kan thalai rual kan zirlai te uniform nen in rawn chhuak in va hlu em. Vawinia helai dawhsanah hian in la thu ang. Vawinia Chief Minister dawhkanah khian in la thu ang. Chung niah chuan i siamtu Pathian theihnghilh lo la, a thusawm pek te hi rawn theihnghilh ngai suh tih hi ka chah duh chu. Keimahni ngeiin kan thuamhnaw kan ngaih pawimawh lo vangin annin an thuam min rawn bel a. Kan lo hak thei zel si avangin vawiinah chuan min nu thur i zuam ta a, vawinia Pathian ni vawi khat chauh haw chhiar nana an hmang kan tih rual hian anni chuan hun rei tak an en. Vawinia ni khat chauh kan tih rual hian engtik nia mawni chuan Krismas nia hian vote min la chhiar pui lo ang tih tunge sawi thei. Khaile kan thawhpui ten an sawi hnem tawh. Mizo sorkar hi mipui ta a ni a, a chhunga hnathawk te pawh mipui te. An rawngbâwl sak tur te chu kha state an va thawhna hmuna mipui te interest kha a ni. Mizoramah hnam dang officer fel leh Mizo nunphung hria a, kan khawtlang inawp dan mila min enkawl an thahnem hle mai. Keini ai mah mai kan Kristianna te hi min humhalh pawimawh tih mai turin a then phei chuan Zawrkhua sira luang dem dem chi te luipui kan han tih humhalhna chang kan hriat mang tawh lo te pawh min humhalh pui ta fo zawk mai. Chung hnam dang officer fel tak tak karah chuan hei helai. Kan vaipa pui reuh hi chuan nipuia thlasik kawr min inbel pui a, fura thal kawr min hak pui maw lo va. Hetiang hrim hrim a nih chuan nakum MP election pawh hi Good Friday emaw Pentecost ni ah te min neipui mai ang tih a hlauhawm em mai a. Chuvang chuan MSU chuan he pa hnuaiah hian MP election hi kan nei lovang tih hi kan sawi duh a ni. Lawm e. A hlauhawm hle mai. Tichuan tunah chuan MKHC lam atangin hei hi a tawpna thusawi tawpna turin.